Awle, Rumliana YouTube channel duhsak taka lo tlawh thin tute inchungah kan lawm hle mai chibai vek u. Tun tum chu YMA in mualpho thlak takin a mawng a hlim tih thu hi insawiin inchai za teh ang. Khawvelah hian kan lo piang chhuak a, in ela inhmachhawn tur reng rengin hringnun kan hmang thin. Chutiang inelna ropui leh lian, rapthlak tak tak te kan hmachhawn ni chuan kan hmachhawn kan beih te kan hneh a nih chuanin fair lo tak emaw, mawi lo tak maia an lo khawsakna chu kan en liam mai thei a. Fair lo leh mawi lo, dik tawk lo taka an khawsakna avangin Pathianin a ti mualpho ta ni tiin lawmna hlaah kan cham lut tel mai thin. Hetih mek lai hianin lehlam pang an fair tawk lo va. A nihna tur ang tak ni lo deuh hleka thil an kal kual pui a, chu chu kan tuar ta a, kan chak loh phah ta a, kan hnung tawlh phah ta nia kan hriat chuan rilru a na vawng vawng thin a, pawm thiam chu thil harsa tak a ni ta thin a ni. Awle, tun tumah pawh hian keini Rumliana YouTube channel hian tuna Central yma leh Mizoram Volleyball Association ten tournament lian tham tak mai Mizoram chhunga yma branch hrang hrang te inelna tur atana an buatsaih kal mek chungchang hi thu tlem han ziakin thai lang ve ta ila a tha awm e. Awle, engtik lai mahin keini Rumliana YouTube channel hian yma branch an ni emaw group Tin, Central yma thleng hian demna rawl pakhat mah kan chhuah ngai lo va. Keimahni hi thei ang tawka khawtlanga inhmang ve thin nia kan inhriatna avangin yma hi zahna chibai kan buk thin a ni. Awle, tun tumah erawh chuan yma te hi in ennawn kan ngai ta em? Insiam that deuh hlek kan ngai a ni lo maw tih hi rilruah a lian hle mai. A tir lama ka sawi tak ang khan, Tunah Ardengthuama Indoor Stadium-ah Mizoram chhunga yma branch hrang hrangte chu inelna buatsaih a ni a. Hetah hian Central yma ina ruahmanna a siam danah chuan branch tinte a tel duh apiang tel theih a ni a. Chutah chuan players in chu a awm a nih chuanin Aadhaar leh ID awmna hmun chu hman tur a nih thu an sawi ni. Awle, he tournament hi hlut a hlawh hle mai a, mipa team ringawt pawh team za chuang zet mai an chhuak a nih kha. Heng team za chuang zingah hian thingtlang khaw hla tak tak a harsa a harsa a yma ina branch hrang hrang te inelna tur volleyball a siam chu tel tumin thapui an thawh tak meuh meuh a ni a, funpui er tak meuh meuhin a ni. He intihsiakna hian tel ve tura hma an lak ni. An inpekna a ropui a a thuk em em. Chutiang zelin khawpui Aizawl leh kan khawpui lian tak tak atanga branch te inpekna pawh ropui tak a ni. Awle, tournament chu run a ni a, khelh chhoh a ni tan ta. A hmuhnem a hmuhnawm miah miah hle mai a. Zoram mipuite pawhin kan bengkhawn em em tih chu hai rual a ni lo ve. Awle, he tournament kan han khelh chhoh tak tak takah chuan yma hian a motto a thil tum inzirtirna lian taka kan lo neih Kristian nun dan tha ngaihsan chu kan kalsan ta em? Kan persan ta em tih chu rilru a zawhna lian tak lo piang chu ni. He zawhna hi branch tin yma te tana zawhna a ni kher lo thei a, mi thenkhatah dik tawk lo. Kristian nun dan tha ngaisang zo ta lo hi kan awm ta deuh hlek em aw tih chu rilru a zawhna a pian mai bakah mit ngeia hmuh leh beng nge hriat te a awm ta tlat mai hi a pawi ka ti ngawih ngawih mai ni. Awle, Central yma ina ruahmanna a siam angah chuan Branch din te inhuhona ti tha tura a buatsaih ni ngei tura a ngaih theih a. Hetih mek lah hian dik tawk loa taka hma kan lak leh kan chet duhna ngei mai chuan yma hmai chu a ti bal deuh niin a lang ta a ni. He tournament neih mekah hian branch hrang hrang aiawh thingtlang leh khawpui a mite kan fuan khawm a. A tam zawk te chu theihtawp chhuahin ke penin an fel em em tih hai rual a ni lo. Thingtlang khua branch thenkhat te phei chuan rawtuai, mautuai, tumbu chenin an khawrh a. He tournament a an kal ve theihna turin sum leh pai an tuak lauh lauh a, thenkhatin chak ai te an chhit bawk a, an khawrh bawk a. Thenkhat te lah lo lampangah yma angin inhlawhna te an zawng a, an inhlawh dul dul bawk a. Thlan tui tam tak seng chungin a ni. Tichuan Aizawl lam hi an rawn pan ve theih. Chutianga an kalna tur sum leh pai te an tuakna an thlan tui luang chu duh tawk mai lovin zing leh tlaiah te exer mumal tak an lak theihna turin camp an buatsaih a. Branch yma ringawtin a a thil tih theihna chuan he tournament a kal tur hian tha a thawh a duh tawk awm thei tlat lo mai a, khawtlangah te pawh vehbur khawn ta te pawh an awm ta nawk mai a nih kha. Chutiang khawp chuan he tournament hi hlut a ni ta a ni. Awle, a harsa a harsain khawpui lampang an ni emaw, thingtlang lam branch hrang hrang te chu tournament hmachhawnin kan phusa ta nuai nuai mai a ni. Awle, hetah hian rilru tina tak mai, yma member kan nihna anga rilru dek zar mai thil a awm ta a ni. Awle, a tlangpui thuah Thingtlang Branch te an fair thawkhat hle niin a lang a. Thingtlang Branch hrang hrang te ngun leh chik zawkah han zir neuh neuh pawhin a fair lo. Dik tawk loa hma lo la ru te chu awm pawh an awm ve mahna le. Mahse, chungte erawh thur nalh tur an vang khawp mai. A tlangpui thuah Thingtlang Branch yma te an fair a ni tih hi thudik khat chu niin a lang ta a ni. Hetih mek lai hian kan khawpui Zoram nu leh pa kan inngahna tak tak Aizawl khawpui chhunga kan branch thenkhat te khawsak dan leh chet dan erawh chuan thingtlang mite rilru a vit zar mai a, a na deuh vang vang ta niin a lang a ni. Awle, kan hriat angin he tournament ah hian Aizawl lam kan branch lian zawk leh hausa zawk te chuan he tournament ah hian chhuak ve siin, Mahse, an branch huam chhunga mi ni si lo te, players tha zawk te la in an team tih chakna tur atan thapui an lo chhuah tih chu hai chhuah a ni ta mawlh mawlh mai a. A then a then te chu complain an ni a, complain hlawhtlin nawk te pawh a awm ta a ni. Awle, hetah hian ka sawi duh em em mai chu engatinge branch yma hruaitute dikna kan ramah a lal theihna tur atana ke pen tura kan beisei? Ni e, chung kan khawtlang hruaitu, branch yma hruaitute ngei ngei pawh chuan sorkar en ni emaw pawl hrang hrangte an dik lohna a khak a, eirukna chungchangah pawh Mizoram sorkar na tak takah nawrah khak thin te hian Engatinge he inelna thianghlim tak puahchah leh siam chhoh a nih mek lai hian dik lo taka yma chu dik lohna ruama dik lo hret leh inthamna ruam nia ngaihtheih ah a kawih luh a a tluk luh pui mai ni tih hi rilru ah zawhna lian tak awm leh thinlung tina vawng vawng chu a ni ta a ni. Thingtlang mite, Thingtlang branch te pawh khan an theih leh an phak ang tawk tawkin an khaw chheh velah players langsar leh Tha deuh hlek te pawh fawmkhawm ve thei an ni na meuh mai. Branch pakhat ka hriat chuan an khaw thenawma pro players pahnih leh First Division tha zet mai chu lak luh an duh thu players lampangin an rawn thlen. Mahse Branch Committee chuan ngunthluk takin a ngaihtuah a, keini chu Kristian nun dan tha ngaisang motto a nei mek yma te kan nih avangin dik lo leh mawi lo takin kan khel thei lovang. Kan chhuak ngam a, kan fight ang a, kan bei ang. Tah chuan fair takin kan tih ang a, kan tla ta a nih pawhin fair takin kan tla a ni mai. Thianghlim lo leh dik tawk lova yma kan kal a nih chuan sorkar a ni emaw, mimal a ni emaw, pawl dangte dik tawk lohna chuan tawng kan chhep chhuakin emaw, kan khak ngam nang le tiin committee thu chuan players te rawtna rawn lut chu an hnawl ta a ni. A va mawi tehlul em? A va yma tehlul em vele? Hetiang tawngkam an neih chhoh mek lai hian hmun thenkhat, team thenkhat, branch thenkhat erawh chuan hetianga dik tawk lo deuh hleka hma han lak a, thlensan deuh hlek theihna tur a nih phawt zawngin dik lohna chu han siaisan mai duh hi kan awm ta tih chiang takin a hriat theih ta tlat mai. Awle, branch thenkhatah te phei chuan Mizoram chhung khaw hrang hrang atanga players tha pali panga dawn lai lo la ru te an awm tih chil chhuah a ni nawk mai a, chungte chu a then then complaint tlak te pawh an awm hlawm a nih kha. Tun thleng pawh hianin players hetianga an awmna branch dik tak ni lova inkhel ta te pawh hi an la awm tih phat rual a ni lo. Hei hi mipa lam. pang chauh an ni bik hauh lo mai a, hmeichhe lam pangah pawh inlak rukna hi a tam hle tih hi hai chhuah a ni mawlh mawlh mai. A va mualpho thlak tehlul em. Hetianga uaime ka duh leh ka tan em em. Kan ram kan hnam damna tur atana Lalpa Pathianina min pek nia ka ngaih. Branch uaime te hetiang taka kan che nawi ta mai le. Inelna, Branch uaime anga a lian ber kan hmachhawn mek a, hetiang thil ti duh tawk lek maia Branch uaime OB te kan lo nep ta leh kan lo te ta te, uaime kan lo hmangaih zo lo ta te hi ka rilru tina em em mai tu chu a ni ta a ni. Awle, hetiang Branch hruaitu lo ni te leh dik lo taka Branch a thatna tur atana mahni Branch huam chhunga players ni si lo, khaw hrang leh hmun danga players tha te a ruka lo khawn khawm a, team lian leh chak zawk lo dintu te hian Branch uaime emaw kan uaime hrim hrim hi an hmangaih tiin anni ho hi ka chhal thei lo a ni. Mi tam takin uaime chuan a huang lo, a kuang lo a nawr tiin an sawi fo thin a. Ni e, tun tum inelnaah hian Branch tam tak, Branch thenkhat te chuan uaime hi a kuang lo an nawrpui chiang a ni, a huang loah an luhpui chiang a ni. Eng chu nge a kuang lo? Eng chu nge a huang lo chu ni ta le? Awle, a kuang lo leh a huang lo dik tak mai chu dik lo taka ke pen a, thamna emaw, dikna emaw, a engamah tak tak nei lem lova mahni branch thatna tur atan leh chakna tur atan chauh mai a ke pen tute hi branch uaime nge mai chu a huang lo, a kuang lo dai tirtute chu an ni ah ka ngai fel hmiah mai a ni. Awle, he inelna ropui tak mai kan neih mek ah hian a bik takin thingtlang khua branch harsa tak mai te an kalna tur atana players leh branch ngei pawhin thi leh thau pawla inhlawhna zawnga ram tumbu te, chak ai te, tin mautuai leh rawtuai te khawra zuar lawp lawp a. Theihtawp chu a thawk a, Aizawl rawn thleng ve ta tawk tawk mai te hian hetianga dik tawk lova branch thenkhat lo che ta an han hmuh hian an rilru a va na dawn tehlul em vele. Hei hi dik lo taka hma lo la tute hian an rilru nat tur zia hi an ngaihtuah tel phah angem aw tih hi ka ngaihtuah a, an ngaihtuah tel chu ka ring. Mahse, branch tha leh branch lar, branch chak tak nih an duh avangin chung chu an maimi chhin san ta zawkah ka ngai deuh hlek a ni. Awle, eng pawh ni ta sela, Central yma hian football a ni emaw, tin, volleyball a ni emaw, Sport item dang dangah te pawh branch inelna a buatsaih a, a siam leh ta a nih chuan a fair thei ang bera an siam hi a tul ta hle niin ka hria a. Tun tumah pawh hian Central lam chu an fimkhur em em a, Central yma hian theihtawp chhuahin a dik thei ang bera players te chu awm turin a duh a, branch pawh awm turin a duh a, a beisei niin a lang. Mahse, Central yma hruaitute tan hian thil engkim mai chu chipchiar taka hriat vek theih a nih miau loh avangin meng leh meng chu yma leh yma kan inbum ta a ni deuh berin a lang a ni. Awle, hetianga sport item dang danga inelna te kan lo nei leh ta a nih chuan fimkhur zawka Central yma pawhin ruahmanna a siam kan beisei tak meuh meuh a. Chu mai bakah branch hrang hrang yma hruaitute pawhin Kan nihna ang taka huaisen taka che chhuak ngam turin kan inbeisei bawk a. He hun hi Kristian nun dan tha ngaisangtu, motto a nei mek tute kan nihna tarlanna hun tur chu a ni chiang hlein a rinawm bawk a ni. Awle, engpawh ni sela yma member zawng zawng te, tin branch hrang hranga Kan OB te pawh hian yma hi kan hmangaih theuhin a rinawm a, kan hmangaih vek bawk e. Mahse kan hmangaih dan leh yma thatna tur atana ke kan pen dan erawh kan fimkhur tlan a ngai ta hle mai. Yma hi dikna tan ngam, huaisen taka dikna nia a hriatah chuan ke pen hmiah hmiah ngam niin Zoram mipuite hian min hre reng sela a va tha tehlul em. Fair taka inhmachhawn an theihna ang ve ve branch in a nihna dik taka an lantirah chuan chak lo zawk an awm a ngai tho tho a. Chung hmunah chuan a chak lo zawk pawhin an tuar thiam zawkin a rinawm. Lehlam pangah te dik tawk lo leh fair tawk lova hmalakna a awm tih hre reng chunga chak lo chan chang zawk te an awm a nih ngat chuan chung branch te tan chuan a nat tur zia leh. Tawrh thiam a har tur zia te pawh hi kan hriat a tul em em mai ni. Eng pawh ni sela tun tuma thu kharna tur atana ka duh em em chu Zoram mipui thang leh thar te hian yma chu pawl thianghlim, pawl dik tak, dikna ngaina tu, Zofate hmasawnna ngaihsak em em leh an awmna leh an chet chhuah tawhna apiangah chuan Kristian nun dan tha ngaisang em em pawl a ni tiin thang leh thar ten min hre sela. Tichuan yma in hman zel chakna hi an rilruah nghet takin kan chetna, kan activity an hmuh hian tuh rawh se tih hi tun tuma ka sawi duh em em chu ni. Chuti a nih lova hetianga a ruk te a hlemhletna lam hawi te leh rinawm lohna lam hawi te a lo awm a chung chu an hmu an hmu a nih chuan yma hian nghin hun a nei palh anga rin zawh loh tawk hun rin zawh tawk loh hun hi a awm hlauh dah ang tih hi ka hlauh em avangin tun tumah hian ka thlir dan ka ngaih dan tawi te kan puang chhuak ve a ni e. Ka lawm e.